zinga pakhat an rian nuna tangin zirlai kan zirle donani a chanchin kan zira tanga kan ria chuate pakhata chu Andrea hi zirtir somle pahni te zinga azui tu masaber polani ti kan hratheya Isua azui ma hian Baptist tu Johanna azui masani ti po a hriat theni ti chuan Andrea hian chanchin thra Johanna ziak bungkhat chang somli pakhata tanga li thum te kan sia chuan Andrea hi a unaute Peterale Philippa te po Isua nung zui tura som chuak tu ni ti a hriat thei bokani Andrea an soidan thin lar tak pakhat chu mi chuan a hu hoin Isua ke bula mi an hruaya Andrea ro chuan Isua ke bula amalte te in a hroi thina ni ti hi an soi thina chu ta tanga kan zirlai poimo de mai chu tur chu Andrea hian lara khelo ti hi kan zir tur poimo de mai ni ka sia engwange kan ti chuan Andrea hian Bible te chanchin thabu kan tia te aziak velawani ma se Isua nung zui tura asom chuate chanchin chu thu soitu te po hian antar chuak na sa a an soi na sa a ngai san pon lo em ani ma se Andrea ve thung chu tiang ang soi ve na tur chu atam lo khop maya heng a chanchin lar tak taka kan soite kan ngai san tak tak te Isua nung zui tu lar tak tak te hi tu wanga om thei ngen ni engwanga mi hriat thei ngen ni ti kan zir chuan Andrea ni chuwang chuan kan zir tur poimo deuh mai chu voini hen Rawngbawl tu lari ni lo mai theya midang hriat poi ni lo mai theya poimo deuh mai chu Rawngbawl tur hian tuemo an ni tur ni chhuatir tur hian tuemo ni faka ngai lowa mi hriat ni kher po ngai lowa mi hriat ni mi alo po khan pathian ta na mi tangkai takani theya chu ithil ti chu mi ten hremi alo ma sela pathian mi ta chuan thil ro pui takani le imi hrilte tuemo ni chhuati riwani thei khan tuemo tok an don ni dona wangin pathian in tuemo bik tura asiam chu ani wang khan an ni chhuat theina tura kong lo sut sak tu ni mai kha atok em ani khalaya te khan kan zir tur poimo deuh mai chu ei tun lai te chon Rawngbawl na chon lar te hi poimo riu ni hriat na te mi mer hriat ni lo Rawngbawl thei lo riu ni in hriat na te po hi om the ni ma se chung zong chu an rian nu na tanghian kan zir tur poimo deuh mai chu Rawngbawl na a hian thil ro pui tak ti tur po hian mi hriat kher lo po hian ati thei khop mai mi hian min som kher lo po hian lo ti thei khop mai mi in ka Rawngbawl na hi tu man hre lo mo po ni sela tuemo ni chuak turin kan lo pui thei khop ani ti hi an rian nu na tanghian achiang em ani chumi ti fia tura tan chuan Andrea nu na tanga kan zirlai tur poimo deuh mai pakhata om le ni chanchin thra Johanna ziak bungruk changret kan chiar chuan Andrea khan no pang pakhat tiffin ti mai ngo acha chhun ti te po kan ti thayang chu changmi sanga rai chung chang kha ain zia kanga ta khan no pang te ei tur apai va mu chuak tu le va het tu chu Andrea ni a om zia chu khang mi tam tak om zinga khan no pang te thlenga va be thei tu ani hi Andrea nu na tanga zir tur poimo deuh mai ani pakhat ani no pang te va be tur khop khan Isua nung zui tu ania chuwang chuan Andrea hi Rawngbawl tu mi ngai san mi te na an thlir ron le mi te poina an da san Isua ke bula om ve reng ani chung khan no pang te bula po no pang po a be thon chai pe ni ti kha achiang em ani chu athil ti amma tlom na nu na tang chuan khang mi sanga hrai Isua ina khang mi pui te a hrai thei chana khan Andrea hi ki poimo takani athil ti khan khamuna voin ni thlenga chanchin ro pui tak kan chiar le zir tur poimo tak thana hi Andrea wangani chumi ringot po chuan kan nu na hian soitur tam tak omo me he Andrea nu na tanga kan zir tur poimo deuh mai chu ain phan hiam the ni no pang te ava bethe ringot po hian anu na trom zia atilang chiang em ani atop beratan chuan Andrea nu na tanga kan zir tur poimo deuh mai pakhatala oma chu tirko de thil ti bung khat chang som pathuma khan aming zia lanania khami nuwa khan Andrea ming hi Bible a hian kan huzui to lawani ma se aming zia lan ni lo ma sela a chanchin hi soi zui tur om to lo ma sela kha aming zia lan ani ma athil ti na hian aming zia lan om to
mi alo tot nuwa thil ron thlen theina zongzonga hian andria hi telani tu wangchon voini a hian poimo deuh mai chu inuna hian mi te hriat zui le iming te hi soi zui ngai le iming te hi faktlak ni velo ma sela voini mi hriat mi alo thil thra ilo ti te mi hriat mi alo pathian ta na ilo rin om mai hian nakin nuwa hong ti siala chu chu vana loman kan don na tur zo kalo ni lalpan ma som vek chu ro se